Clear tu zong zong te in the vine che bai vek ule. Hey Korean serial Angel Eyes nen kan lo kirle ta a. In movie request te kan lo mu a. Arem chan vele ti chua kan tum don na. Nima sila movie te hi ati chua zong zong thei thin lova. Le copyright te hi ala thin si a. Film khur hi angai thei em a. Chu wang chuan in request zong zong kha kan ti chuak thei lo ani pu in min lo thiam sham don nia. Tun truma kan movie ti chua tur hi amu nom kan ti zong te ani chuan khongain like le share comment a khan tran min lo lak sakula tin kan channel la subscribe lo zong song kan channel lo view tu ti kha khongai takin kan channel te hi min lo subscribe sakula notification bell kha lo un ula video thar kan post apiang in a en masaber a in lo tang thei zel don ani le clear tu zong zong te movie en nuam vek ule episode in na a chuan doctor pakhat lo langin a chung te nen phone a anin be meka chung ko dang lo lang le in an chung kwa chuan lunch an lo kil hova doctor nu puile a fanu te chu an motora tunnel pakhata an lu lai tak chuan lir lo hing thutin motor tam tak chu accident in anin hliam na sa le a doctor chuan a thona dam doi in atangin call adonga ale lama chung ko pakhata pa berpon call adong ve a ani chu firefighter ni in tanela chiat na thena wangin kalturin an lo ti a firefighter chu a team te hruain tanela chuan an kal ngala chuta mai cheno pang yon soi chu wa mu in an chan chuak ngala firefighter chuan anu zok motora latang chu chan chua atuma nima sila tanal chu lo chim thutin yan soi nu le firefighter te chu amuna an boral ngala accident awang chuan yan soi mit chu chhia in amit chu adil pha a sin chu kumtam tak nuwa lo langin firefighter boral ta fapa pa kapo alo tlangwal ve to hle a eitur delivery na athoka yan soi che na ina po nitin eitur chu a deliver thina yon soi chu amit adila wangin pa ka chu a mu ve thei ngai lova pa ka ero chuan yon soi chu nitin a veranda a amma le ama ain belai chu lo mu in mel thra ati thin le a atu ka skula chuan zirtir tu chuan ka sa exam na a ti thaber pa ka chu ko chuakin a fak le a zirtir tu nu chuan class ami no pang ho zong zong chu space lam zirtir na thu soi ngai thak tir tumin auditorium ma ashwaya stage cha chuan yon soi chuan space lam alo explain lai chu pa kan lo mu in mak atil le a athu soi le a picture ti lan chu a in an lo ema wangin no pang ho chuan yon soi chu an lo nui zata pa ka chu stage cha lonin arukin yon soi chu a picture ti lan chu adik lo ti in alo shila school lo pang ho chuan yon soi chu amit adel ti tu man an shalova yon soi chu ina ho in ama chawin anu birthday cake chu zein alo loma ti chuan van lam en thin na man ruakengin pona achuaka konga akal lai chuan motorin alo suteu hle a pa ka chuan lo mu in alo put mana chuta tang chau chuan yan soi chu amit adel ti a hre chuaka yan soi chuan trap chungin engwangin nge min chan thi mai ka du to ti in atrapa pa ka chuan mai chemol tak ini inun ka chan him te te a min la hau zui ti in achang le ta ti chuan pa kan yan soi chu ina atha hota a atu ka school auditorium a athu soidan tur alo practice lai chuan mi pathum hian an lo ti buaya amit adelti an hre chuak bok pa ka kha lo thleng ve ngalin chu mi te chu a soi sa hrepa yan soi chuan pa ka chu hawin mi ti buai mai chu ngaya ka nei to alom alo ti a pa ka chu school bana kholaya chuan amit chu tuamin middle ho om dan tur chu hriat atuma voitam tak thil te su in atlungun le a yan soi nun hri om dan tur chu ngai to in a khongai lutuk chu a trap topa yan soi chu wa ngalin ngai damte adila an pani chuan in kom chhovin thian thra a anin siam ta a yan soi chu pa kan alen chua pui thrina yan soi pon kumtam tak nuwa kom tur anei ta chu ahlim le a movie en pui turin theater a ashwaya yan soi chuan
movie en chu theilo ma se ngai kha in nuam ati hle a pa kan ei tur alam lai chuan theater a kang mai a chuaka mi pui ho chu an tlan chuak luaya yan soi chu a hlau thong le pa ka po chuan yan soi chu a zong ve na sa hle a hol pona ama chawa lo thu chu awa mu a pa ka chuan in thiam lovin akal sana wang chuan ngai damte adila ti chuan pa kan yan soi chu a chen na ina a hruaya pa kanu le anaw hi an lo oma pa kanu in yan soi chu mu in tunge ti in alo zota pa kan ei tur a deliver thin a thian nu ni bok ni in a hrila pa kanu chuan yan soi chu ina hruai lutin ei tur tui tak tak a siam saka pa ka le anaw in fiam te chu yan soi chuan nuam alo ti ve hle a yan soi hian he khovela apa bak chung kwa anei to lova apa chu doctor ni in a hna a abuai e mawang chuan yan soi chu ama chawin mal takin a om thrina pa kanu le anaw te bula om ve chu nuam ati hle a ei turte an ei zo nu chuan yan soi chu pa kan ina thla atuma kalkonga mun nuam tak pakhata chuan kalpuin abial lu ni tura somin abianga afopa yan soi po chuan lo chang letin alo fop ve boka pa ka chu lo ma wangin theito pin azuanga tuna kan movie episode 1 chu alo top le ta episode 2 nen kan lo kir le watang clear tu te in the fai chunga kan lo me